Hei hi ka fapa piang biak liana a nia lehkha chaih min siam sak rawh tia kan siam dawn a ni kha le video in lo la rawh le kim nang lehkha chaih ta lo thu rawh le nang lehkha chaih kan siam anga chuan Nakinah tlangah kan chai ang. Siankhaia te vengah kan chai ang a. Polythene lian kan neih loh avangin hei a te kan hmang dawn a. Kan naupan lai chuan polythene hi rambo polythene kan hmang thin a. Chu chu rambo polythene chu Ahh a rambo chuanna a silai chuanna lam kher a kan hmang thin ta a ni. Amaherawhchu tunah hian rambo polythene kan neih loh avangin black polythene polythene dum kan hmang dawn a ni. A u te chu hmeichhia an nih avangin an lo kal lo ang a, lehkha chai chu mipa tih tur a nia tiraw? Umm. Tiang fate hian pate hi an ring em em a engkim ti thei turah an ngai a ni. A lunglen thlak thin a tiang hi. An khawpui lamah chuan an hre tawh vak lo maithei maw naupang chuan Kim lo sawi ve la thil a pa hi siam thiam lutuk a tih te lo sawi ve la lo sawi rawh Ti mawl mi Tihian a lehkha chaih tur chu kan siam zo e. Tihian tihian a hmanrua tur kan nei kim tawh a hei hi a hrui tur khawl la a nia chuan hei hi a ngul tur a thing tur chuan hei hi lehkha chaih tur maw chuan awih chuan Ahh hei hi hei hi a mei tur a ni ang a chuan hei hi hei hi a thla tur tikhan chuan hei hi rubber band a tawnna tur a ni ang a tihian heng zawng hi kan rem khawm ang a van sang takah kan thlawh tir dawn a ni tihian kan siam zo ta phawt a. Thlawk duh ang em tih hi kan test dawn a ni hei. Ni tupa pawh phur lutuk bye bye lawk teh le.